Hello YouTube Zan inah hianin ka phur thut avangin rawng ka hnawih dawn a ahh chuvel chu ka rawn hmuh dawn cheu a umm first of all hmasa berah chuanin rawng hnawih tur chuan keimahni hi kan intih balh duh loh avangin kan kut te hi balh kan duh loh avangin gloves hi kan bun ang a hei umm aw chuanin green ka hnawih dawn a rawng hring ka hnawih dawn a but ka favourite colour chu ni lo nangin an lo hnawih sa ni vangin rawng hring hi ka hnawih dawn a ni ahh ka bun chhung hi rei deuh hlek maithei chhan chu gloves bun chang ka ni lo va hetiang gloves surgical gloves hi bun chang ka ni lo avangin gloves chu kan bun ta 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 chuan hei hemi hi tah hianin kan chuan ka phone hi ka khawi nga pawimawh ang hei hi ka rawng hnawih tura chu a ni ta a a hring chuan hei hi rawng hi ah rual taka kan hnawih theihna turin kan chawk ang kan chawk char char ang a chuan hei bucket atanga ka zuk theih tak hi chuan ka la duh rei a chhan chu hei hi missionary an hnawih sa a nih avangin duh riau lo khawp mai keimah hnawih te pawh a ni tel ve a la chung lampang hi hnawih tawh te nia hei ka ti theih em ni dawn lo chu ka hre bik lo. Oh my god cute lutuk vel kha chuanin oh my god chuanin hei hi kan hnawih ang awle hei hi ka lawmna tura ka tih a ni a ka hnawih tur chu a chung daih khi a ni a khiti tan khian lei hi te ka ha ka zuk thlir thla dawn a ni ahh ka tlak thlak loh ka ring tlak thlak chuan hawi dan. Damdawiin te ka la ngai palh ang tih a lo awm a chuvang chuanin kan tla thla lo vang. Awle tunah han rawng ka hnawih mek a ah lei mite lo sual zia khu chuanin ka hnawih hnem tawh hle a hetlai te ka va hnawih dawn a ni ka ti ve tawh laklawh sia tih zawh loh ding tak kha ka hlau ve bawk sia a hahthlak em em a ka kut te hi exercise ka la nasa em em a hetia ban phar thei tur hianin hetiang tuna rawng hnawih tur ngawt hian kar khat chhuak hi dumbbell ka chawi thin a kg zan ka chawi thin a ni chuanin tunah pawh hianin ah in balance te hi ka zir nasa em em a hetia ding theih te hi ngai a chhan chu eng nge maw ni kan chunga hriat tur kan hriat loh vang hianin insiam rem anga nasa khawp mai chuan tlak thlak hlauh chuan damdawiin kal te ngaih ka hlau vangin ka fimkhur a ni. Awle van atangin ka rawn chhuk thla zuai a umm ka rawng hnawih te a ni a hetlai te hi ka la hnawih zo lo a ni chuanin ih bul ka chen tawh avangin a tawp thlengin tih ka duh a chuvang chuanin ka chau tawh hle a tunah pawh hianin mahse tawp thleng ka ti ang tih chang chang na nun hi nei a ngai chuan ui kan ui te lo tan a lo tlan chhuak Poppy Poppy hei phur ve thei tuk ni Poppy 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 umm Poppy le hmel then nu kan lo let leh ang. Zai hian tana ka rawng hnawih theih chu khati ahh kheti zawng hi ni hrih se ka zo lo nangin ni danga hnawih zawh leh turin ka dah a chuanin ka awmna te hi ka ti fel thlap a dawhkan ka lak hnawk te ka thil lak hnawk zawng zawng paint brush te ka gloves te ka thutthleng ahh in leh ka dawhkan englo ka in tih chhoh na zawng zawng te pawh kha rawng kai zawng zawng te pawh kha ka ti fai leh vek a chuanin englo eh mahni awmna tih fel hi ni chak ang zia a ni tih hria in in awmna in thil tih hnawk te chu in lo ti fel ve thin dawn nia zavaiin mutui vek awle.